ole voin chu Khawlhring Piggery Dihmunzawl lama kan lenga helai hmun hi Mizoram ASF ron lu tira sarkar in kaling akalpuina masaber kha ni a bul an tran dan le an tun din hmun te lo thlir ho ila Khawlhring Piggery hi kum sang hi som pasari December thla din tran ni in vok som panga tangin bul an trana vok som panga tang hian pali chi an vul tluang theya beidong meidu lovin vok puya tan heng vok pali te hi an vul chho ve zela vok chu sen so a hau tak awangin vok chi tha vul apoi mona te hre chovin vok chi tha an mu theina ang te an in khon khom ve a ma se vok awan em awangin an du ang har an ti thin le kum sang hi som pariat alo her so meu chuan vok pui som ni chuang nei ve toin vok cho po phak ang to ka arem chang ang te in dap khomin mani in siam chop te an hanjir ve nok noka kum sang hi som pakpo kum top lama Dihmunzawl lama vok in tur terelin kum sang hi som nia anin son tha a kum sang hi som ni pakhata African swine fever lenga khan van doi thlak takin vok alununga siarin za som nga lai an chan ani sa kalo soyang khan Swiss Highland an mani ran chozor ngai company feed langa an petheite an fakom hle ani sang hi som ni pakhat December atang vok pahnia en chin tran lein kum sang hi som ni pani ASF free laka ero pathian zara an kim ve hlo thung ani voin ni som khani sang hi som ni palia hian vok alunungin anote apui hruai tel lovin zani som ni pathuman kol meka vok breed chi rang Yorkshire Land Race Duroc Hampshire te an kola NLM noya vok puiza vulna tura project an mu angin thei topin anin board sei a tuna hian vok pui in pani le vok lak ran rol dana turin pakhat an nei mek ani biosecurity hi an thiam le thei angin an vong ve a vok ina lu tu reng chu in bual vek thei tura ro manna siamin kor le ke kor chapal phei khok vok ina bun tur bik an nei ani Swiss Highland vokso distributor an ni angin Swiss Highland vokso an pe a kg som ni panga bag nin tuna hian pre-starter starter grower finisher so or breeder lactation le general feed te an kol ani
voina Khawlhring Piggery ka tlawh ke pawh ka inzir thar le chu biosecurity hi an kalpui uluk em a Mizoram a pawh vawk farm le vawk vul kan in ti hmuh chho zela a chi tha kan boipui tluk hian biosecurity lama te pawh mani phak tok theuh a biosecurity hi uluk le zolin kalpui tum theuh ila chu hri laka kan himnan mai ba ka vawk vula kan hmasawn na ngaina pakhat ani in ka hria tianga kan vawk vul pui hlawtling han hmuh te hian phurna te chona thar te min pe thina clear tu te pawh in lo hlawk pui nge ka be se